school a thlen chuan miao miao chu hlim hlea tu fa ma in amut an ti chhiat therin umlo zaira ratin limzet chuna chutna achua kai tu chuan en reng imuta fu hle ni mo ati po chuan achang shan lo hlim em chuan kai tu homework chu azia saka hezin chu tlasa run lutin tiffin box he run keng luta kai tu pek tuma miao miao zona kal chuan hei hi kai tu notebook ani tiro engwangin nge zia sak venguta ati hlia ya miao miao chuan kau tu ina homework zia sak tura ati thua swei chuan ke tak ngel po homework min ti tir ngai hleinem inga tinge nangma ati dek dek chu ka homework ti turin ka ti ni kha lo boy ve vak su ati ngal to la he chin chuan tiffin chu pe in kha inu ten ei turin a siam sak che ni hi ati chuan ka du lo tin a changtlat junk food ei lova chu cha ei tura acha kwal veliam po chuan miao miao chu ei turin ati ta ya he jin chuan miao miao chu mel thip lutuk cho ei to thule ai du lo thua soi rual rual chuan i lo chuan ka soi chuak don nia suiling ling ni thu kha tin a vole a miao miao chuan hel ngam lovin tiffin chu a hong ngal rok rok hezin chuan miao miao chu vin shokin elo turin atia kanu tein itan sing karma ta ka thovin dumpling hi siam sak chea engtin nge tiang hian ti thei thinrim mi tuitling pam chuan atia kautu la chuan vin letin min petwa ka du tuin ka ti kwal thei miao miao hian e yang atia miao miao chuan e she si elo ngam si lo chuan atang tareng hezin chuan a thinrim chu miao miao chunga leibuain ni e tiffin chungchang a hi chuan engma ka ti thelo ni mai thei ma se class representative ka ni na angin ka thil ti thei chui siang atia no chulak sakin miao miao chu a kai chuaka kai tu chuan thinrim chatin a ron zui ve bok kai tu chuan ya ta em ni hezin ati tuara mi chu an lo pungkhom sap sap miao miao chuan shiom tin ata ko kopi lo ka ja sak don chawalom ati la chuan hezin chu achang tlata anot min kopi sak turin ka tia chuti chu ke ma hi office ai shwai tur ka ni jok lovem ni kautuna ti po chuan me cha thiam lova engtin nge me homework itan chatakina ti theyang tina changtlat thung union ron langin enge thlenga zota hezinin boro ka soifia chuan notebook chu lain ain dika asoi dikalom miao miao notebook a mi le kautu notebook a kutja khi ain ang thap a notebook a hian eraser a hman na thlang bok ati ta ka chuan hezin chu achang ta vak ngam lo kai tu la chuan deu so zetin zirlai filu tuk porun nan le ta khi alo ti zau peka kai tu le union chu in ma chhun ranin an boruak chu ri thle kai tu in miao miao hne na kalang ati chuan angam lok lo hezinin ati le phei chuan hezin chu nge sui ati le ma cha chuan miao miao chuan hlawin ka tipal ati chula union chuan enge hepa pula hian tipal iti ngot avo chemi atia anin ma chhun ran pok nen hezin jok chuan tiang homework ti vel chu thil si resu tukponi hleinem tiro tin miao miao chu signal zewa ka homework ti turin adu thlan na nge in min ti sakani kha kautu chuan tia union chuan ani rengem tia zo chuan thu dekani thua soi union chu kalsonin kai tu te po an klasa an let le to a kai tu chuan match chu achoka i thiam rang chuan tinge ti mai lo miao miao ina zo chuan ka hun ka khoral tam lo nan ka ti tir che tin a changa i thiam tho te chuan tinge exam na pianga atober nai ni zela tia azole chuan i boina tur om lo tin hezin jok chuan ron changa IT class an nei lai chuan hezin chuan excel lu thei lo thu soin miao miao chuan ka zo to ka computer hi lo mang mai la atia hezin la chuan du lovin kai tu chu a computer man dela kai tu la chuan iswang to na ni chu ati du lek midang mana dil kwal po chuan an la zo lo thu an soi zela an IT teacher la chuan class top chep to thule excel chu zo fill wat turin a lo cha a an zo fill lova an submit lo chuan ma kan hmu lo tur thua soibok computer man lai chu an thak ta topa hezinin miao miao computer en chan chuan
school portal a chuan miao miao chu alowin login renga miao miao ni na chu a heta chia bok an IT teacher chuan exam man nei thoi tur thu le in prepare na sa turin thuwa cha a miao miao po le khabudora khan kal le in pen le tumin pen chu an test kwal vela chuti lai chuan union chu lo lutin peni le dona mi tin arun chota union chuan geography exam na man tur pen le thu le exam an hai to thu vela soi chuan ipena chat chuan i khwai sun shat po chadepini chang thei don ti na mi tin lo fiam zo voin khan kai tu khana vo chem tia zole chuan miao miao chuan kai tu ina vo lai chu ami tharun langin hemi chung changa hi chuan engma ka soi theilo tin a changa chu avo tak tak che mi ati le chuan chu teng emema swara ni lo thu le avo lo thu chu soya union chuan kalsanin thila le zo chu pona chuak maya rangzet in miao miao chuan zui bok pona chuan miao miao chuan a ho to do nem ti na zota a ho to tur thu le kau tu ina vowani chuan mi shil turina tia a cycle lokna boy puya wangin a thu sui zo man lo chu miao miao chuan ma shil turina tia mo hatia a lom lutuk kalom lutuk senior ati le chuan engwanga lom thu shil ngut nge ni zota miao miao chuan kai tuina pule chuan mi shil tura a soi thua soi chuan zirtir tu te shil don nia atia azak ngang mai union in khal chuak tura zuya wang chuan union chu arun hoile ta ka zui lo chenia kani nom nei nanga tin lo phathuai tukin zinga poka mu chain ka shia ati le chuan miao miao chu lain voina po min lo nuya ati hem mai union po chu nuin inui za thlak lu tuka imit pakhat zo kha sena ati mai union nen chuan horwalin zirlai lamte an soi duna nuaman ti hle inan thlen chuan union chu anaw nen in komin ponche noi thar hi anaw chuna ron keng chuaka anaw bar pekor tur siamin an hlim dun hle anu run chho chuan afa te chuan an kor thui thar chu muin an hlim hlom hle a ma se a pon than en chan chuan an parda puan an lo hlep reng niin asalutuk an parda chu azom tir le feka graduation exam ni lo thlen chuan miao miao po in ring tok hlein a university tu na ngeya lu atum het pura basan chuan don lai chuan hezin chuan kai tu chu texin graduation exam ani to don hi ngatinge lo kal lo tina zota kai tu chuan ni kumloma ha pek to thule run bi to lo turina tia hezin ro a hlim hle hezin bula chuta tum chuan hezin chuan chuta lo phal lova a bek chu lo da mak exam hall a chuan hezin le miao miao chu room khata an chuta wangin a thin rim hlea hezin chuna pencil box thei ngilin a ril ru ha hle abana pharvel to tia chuan miao miao chuan boina ani le nei lo zotin pencil box a ken lo thua soi chuan miao miao chuna pencil chu phelin pen nen chuan a peya chu tianga mihring ri rutluang che ni tia sha chuan tlemi na ngai na ta deu exam zuwa chuan miao miao chuan a pula chuturin hezin chu asoma hezin po chuan miao miao chu lom thu shilin miao miao chuan engma ni lo thua soi veya hezin in a pena pekle ton chuan miao miao chuan union ni hliap chu phorin hezin mit chu alata hlea hi union ni hliap tero tia zo chuan phathuain atani thule tiang ni hliap chu dortinin an nei fer fura a lei thua soi hezin chuan oi lovin hei hetlai hi kaman hun pera ka tiran sakna lai ani kha ati vele achunga po mile minzia ka omang ati le phei chuan miao miao hmel chu a phadoya ka ti pallutuk senior khan ro sur chumin min man tira ka pekle thei ngila ingai dan dik lo ka lo wangin dot ka swe ni kha ati chuan ngai dan dik lowa liango nen hian ingin lai chin nge kan nei rina tina zot le engma englo union nen hian ati dek chu nirnokin enga kaka zina lomani kan tla song chon an sha lom ma se nang chu zirlai tharini tak ati chuan nia kalo she velawani chu zirlai thar ka ni boxia atia a hmel a hlim ngang mai nangpon union pa chui siang
hezin in ati lai chuan sin chu in katin unian a ron langa aruma chuan lo omin lekha lo zir mek phone ri ka wangin union pa chuan union chu ko thlain phone chang turin atia in hnoya chuk thak rual chuan union pa chu an arts teacher kha lo ni a landline phone alak chuan tu man tong lova apa la chuan fiam nan mangin I haide ring do nim ni mei chei o ngai thacha kinaron kol che ni mai the sin tin lo fiama union chuan an landline chu thawak lova ngain alo siam thathung sin tot lia chuan hezin chuan miomeo chu a thla hoa an ti dun barbara miomeo te nan thlen hnu chuan hezin chu kallet mai atum lain miomeo chuan an ina leng turin a soma match min sir tiri tum thosia kanina hian chiri la kalotia lo leng ta che ati chuan hezin pon lom takin a pum ve mai miomeo nu chuan hezin in hmu chuan lo lom hlein anin son hnuwa miomeo chan shwai ho masak perani thu te soya ka fanu hian hmel thatna chan ve te tal hian nei ve se o ti te na fak luama hezin nen chuan match zir dunin hezin soitan chu a she thiam hlei theilowa hezinin khoilai nge sha thiam lo ti ya zo po chuan azawain atimo mai hezin chuan chu aya chianga soifia sakdan tura she thiam mai lawa wangin miomeo chuan ajowara union match chu na paper cover chat thlap chu line hmu tira hezin chuan union kutsia kani ti a hringhal wat plastic in la cover vek zuya ati chuan miomeo chuan engtin nge sha tina zot kan selian hova a kutsia chun tin nge ka sha tawang atile maya union chuna jak fel nein shat ol sam sia hezin po chon fakin nakina tiang hlir hian ka ti ve to ang atia miomeo la chuan zirtir tu ti ai puna soifia zok tin alo fak ve bok hezin chuan a fen gralini wangte he lo ni nge tia fiam chuan ani lo thule a thil sui chu sha thiam ol ema wangin tesna po ma son thu te chu soya hezin chuan chuti chu zirtir tur che in zot mai la ati la in a in thlashunga hezin chuan ka biak sakang che ati ta hlau miomeo chuan union biak chu do lovin hezinin union number pe ka tumpo chuan a beng hupin angai thadu lova hezin la in ring takin a number soi lo thung test result ron chwa chuan miomeo chu ati chelhea hezin chuan ma ka sona ka jak parpari ti mukatia ati chuan miomeo chu zakin pahni chame cha kan fel le ngal atia pakhat jok chu miomeo ni in pakhat jok chu car accident atwa wangin a exam theilo hi lo nia miomeo chu athiam lo hle ni an match teacher chuan biaka duwa wangin a test paper kingin an sar room lam chu apana sarlu pengla a room cha bia chum hmaka wangin ruma po soifel lovin po na chon miomeo chu thusha ashil molmola miomeo chu chanlana satura fuyin tiangreng ani chuan a university duna po akal theilo tur thu chu a soi chuan miomeo chu alungai hle amit tui chu atling titia sarlu pengla chuan arilru ti na thlau takin a hnim le loya ani pon class 11 ani lai chuan mark som pakwa che a hmu chin thule Haicheng University ya match mezora alule thu te soya beidong lo turina fuile nangma khai pathiani ni nangma che ni hring nuni thak danglam thei tina fuya miomeo test paper chu en puile in a cho dik lo lai te chu a shil fiale sin to tlia chuan miomeo le hezin chu in komin an sarina hauna saim ti chwa zota miomeo chuan a hauna satlo thule khwai sona ti tik lo en pui thua soya min haumia lo khan kain thiam lo na na sa jok ati chuan ti dan kan ngai to don nia atimaya dorlama akal pui ta dai campus kota dorte ya chuan union chu lo omin ei tura leive meka hezin chu dora chuan vakalin a in tur leisa chu alak sakta ya puina dil ngal engatan mo union na ti chuan mo phurnei la ka ngai so sonula te son awangla ya mangchan ton chia han pui sham te atia union chuan image te se felamo ati chuan a fel ringo thi ni lo a match test fel wangin thil dang engma te tuilo pha han pui sham te
hezin na ti le chuan pui chu rem ti ta nge nge hezin chuan a hma pawh ni lo zirtir tawh thowa tun tum hi zirtir le mai la ati chuan an ngai to ve ro rowa miao chu in thashungin senior iti khera ngai lo ania ati chuan unian chuan pui chu remati ta a school bana lighthouse khan minun hmudon nia ati ta ka chuan an chan dun chu an lom hle a hezin la in a u chu a fak em bok unian a kal hnu chuan miao chuan unian in anina hlo thu le atan hnok sak mai ani hlo zia chu soya hezin chuan a u zai dam thu le anin lo tur thua soi chuan a hlim ve hle a alai put mai school bana chuan miao le unian chu lighthouse chuan in hmuin le khazir an chan don chuan iti khera ngai lo ania senior class 12 chuan exam turin po sayin in boy don ti ka she ve thowa ati chuan unian chuan puya ti lo thu le tia zirtir pa hian ain nun ve nga langa ni thu soin a zirtir chanta a unian chuan miao chu le kha zirtirin miao po chuan a ril ru pe hle a acho thiamna turin question pakhat acho sak thu le formula zungzung a pek to thu a shila miao nei ta ka chuanomin miao po chu alai ru ve hle zir thatura thua cha lai po chuan miao win alo ending awangin amel reng chana zo chuan a hmaya chauka kai thu chu aza zel taringot anin zirtir zo hnu chuan zan lo ni to in unian chuan karta lo rem fel meka miao ro a cycle khalin unian number adil lo wangin a in sir hle unian ka da sun mek lai chu en chiang lovin awasu chur maya unian chuan I khal thiam lovim ni kartiron sut popa tin hawa miao chuin thiam lovin aum ve renga union phone number dila tum chuan aza zela an phone landline chat thu asoi tangota union chuan miao win an phone landline chat thu sia chu makati hlea ma se asiam that to thu soi zan tlai se ta ho chu alu tu chama anu chuan lo chang ru ranin anin nang chia chu anu chuan hau ngal bor tuition kal thua soi chuan oi hau lo an school pumpuya fel pahni zinga mi ani thu soin tuition langa to ta soi ngam te chu aril roti na thua soya do ta ni lo thua soi le ta ka chuan anu chuan tutor number pe turin atia union number ani miao lo wangin ti ngai na takpo omlo anu thinrim chuan ipanin hian inje nang lutuk mai ati lai tak chuan miao pa chu ron ho thutin a chong hlom hle an chung kwa an ti bor lai chuan pa berin aril cham thua soya wangin e siam sak turin miao nu chu akal chua hlan chuan apa chuan miao chu chocolate honin anu laka thukru turin atia miao chuan pa hnena anu in breastwa tura ati thua soi chuan inu nita na chaper turin ati ni chu zom sakro inu hin ren takena khosa a impressive wa theinan tin ain khol ani hi university lu therin lo thua soi te khan arukin ril ru ha te nia iril ru ti ha lu tuk du lo la iti chunzom du tak tak sha thuna maila chau don nia tia a soi lain shau churon lutin apa mu chu a phul hluta chung kwa tam taka anin mukhom chu lomin nu ber thil siam chu an eya sin totlia chuan miao chu aru maron langin union man hnu chok chu a en vungvunga union chu ngai to let le a chok man hnu da chain apa chocolate pack chu a ena apa tu soi ngai to neu na vin union chu engkima athiam filor lak bok nen ati chunzom turasya tarin thua soi chuaka atuk jing lama chuan school kal hmain miao chu anu le patinen an ti hawa miao chona pa hnena azir chunzom to sha to thu a soi chuan an en chapa fashion designer nia du thua soi chuan anu chu cheu hlar mai apai ro in a thlop hle thung anu chuan lemzia po athiam lo thu le art class man to lu tuka kalatumani chuan suman nei lo thu te azirla ya ringot po a beton thlak la ya hetiang lam zong le zela kal lo turin alo tia miao chuan an zir tir tu in
art class chu a free a pek thu te suin a zirlai te po thatakin a zirtir thu a soya anu chuan a hlotlin lo hlo wangin fashion designer ni te chu pon thui tu nen danglamna an nei lo thu te le an hlo po that lo thu a soi le zela miame pai ro chuan a thlopin art class po kala phala anu chu ti tau davin ma se re rialova alung oi vele tamai hezin chuan miame chu union power working studio a chuan shwain union pa chuan thatakin a lo loma hezin chuan miame win akasa lak du thua soi chuan a yai dewa limsia thiam lo em awang ani miame chuan a thei to pa chwa tur thua soya hezin chuan union nu chu kovin a pasalin miame ayai thu chu soya a kutnu moi lo wangin miame hi zirtir lo tumania a ti chuan soi hovin art teacher chuan thei to pi chwa don ani chuan school bana katla sei local don nia tin a cha miame chu hlim khop mai class lampana an kal lai te chuan hezin pula chuan union nu mil thatchia te chu a soi luama class a chuan miame chuan hezin textbook chu en sakin union lekhabu man nu zela man chin tur thu te soya kau tu class a ron lu chuan hezin chu lo hlim lutuk kai tu chulai chu wapanin no thia kenga kai tu hne da chuan fel fai takin no talak thule ama mo ni chuan copy turina tia kai tu la chuan thamlo setina thowa kalsana tum miame zo na chuan dingin miame bula chuan example pa zo lo kha zirlai thiam thei takangin khu savel su ati vei hluka nangma zirtir tu tan zirlai thiam thei in la fel deu box si ne ani mo ati vela hezin chen miame chunga tianga chong lo turin lo khak thuaya kai tu chuan a boy na tur om lo thu soin a chuak ta dai miame we ro a chian noi na thawanga hawa wangin a lom hle union le yi chau chu student union na telan nia wangin an round kwala class 11 room an thlen chuan yi chau chuan kai tu om le om lo zongin a boy hlea miame win an chong ria sha chuan an mit exercise lak lai chu topin union telam chu aena alai deuh chuan union po nui ve sukin yi chau chuan tunge muilo mel ni atia classroom chunga chuan lutin tunge ni azung thuaya union an chwa puya tum chu kai tu run lutin union dar chu arun nek soka yi chau zok chu in sum theilo wa chang kai tu an deu so zeta student union president nian phu zia te le an tlin zia te a soi chuan yi chau chu a thin rim to hle union po chuan adang thei meu lo yi chau chuan engwanga puitling lo emim nge ni zotin mana thil thleng to tun hun thlenga ama hong tura mangreng ani chuan a beinu na nga yanga college kal ve ngai don lo ti te soin an thoma ring hle kai tu chuan an boina run in rot lo turin atia yi chau chuan I chan te kan nia kan boina turani lovem ni ati le chuan khateng ang mishing fel der kha ka chana ni lo tin union chu asoi chana yi chau chuan in sum man lovin kai tu ko roma chuna cham chuak ti tia in swalin pe atin an boi to Mr. Lu churon lutin anin swal tum chu an top ta Mr. Lu in shemna pe ka tum chuan kai tu chuan ama boina nia wangin ama shem turin zirtir tu hne na chuan dela union chuan tu kana alu changa ei tur siam tui ril lam chu chhuata ti buain miomeu chu asik nala borok san lai tak chon miomeu chuan sir senior helo kania runtin union chuan a pum chu atina dera yi chau nen chuan chhuakin nurse room lama kalan tuma Mr. Lui ro chuan anlim chan chu lo man thiam khop mai in hnuai lama chuan yi chau chuan union hne na hepa hi note ang main enjoy reng lote tin hawa yi chau chuan kai tu che chia chu angai dam thei mai lo union ve thung chuan an hun kal tu angai tu a kai tu chu ngai sak lo thei lo din huna ding thung sin chu ronin thakin nurse room a chuan union han thila lo eya miomeu chu ron lutin union chu aron entika union chuan miomeu chu fakin aza zum china wangin a huaisen vak lo tura angaya
voina a hwai sen na wangte chuan lom thu shilin eitur chu pe a miao chuan nuama tingang mai an kal lai te chuan hallway ya painting chu union chuan a thlek vungvunga a painting ani thu suin hetianga an tar chu makati hlebok apia de valim siak chu I chawata ni thuwa soirwal chuan I chaw chu ron langin ani chuan excellent award tong phangat ani thu te nen lamaron soi yi chaw chuan unyana lemzia nge a lemzia nal zok tina zota miao chuan unyana lemzia zoka than chuan hetiang building vel me mezia ka kalemzia hian te che emotion ka pho chwa ka ni hi ati te chuan miao chuan unyan chu chan si unyan chuan aduang zong lema ziak thei ti na soi ngala yi chaw chuan angai san wang che ni hi ati le chuan miao chu akal san ta dai art class ha chuan class an chan do na yi chaw le unyan chu ron lutin class chu an chan ngala unyan chuan match te si ritek tu rizir do ne mukatia ati chuan miao chu lawin thlashung lutuk university ya art subject lak tu mania wanga art class la ni thule question a pe khau po achan ve cho zo thu te cho soya lai thosa kal hmain voi ni chok chuak turin ain tiama union chunuin hlau thung du su nervous lu tukani kha tinalo hnema break te lain I chaw chuan theilak ba chuan union lama chuan akala union chuan university ya architecture zira tuma wangin building lam ma jona sa hleya yi chawin miao lemzia en chuan akor design nen ainan thua soya miao chu anui zat hle mei cheno panglom zong kora design chu makati hle annui ti zating turin union chuan ta sa po no telem lili aron ken thu chu asoi le a bidang po chon an lo nui miao chu anui war hleya anui so titi yi chawa thinrim chuan miao hanal lo thu le a hakara the eina kora tan thua soi chuan miao chu azak hle mani in kil toi cheni bok nen union in yi chawa zil hnu po chuan aka hupin shomati hle a zana chuan lekha zir pa te chuan a ha chu a en reng mai atuk zinga chuan anu in siam fel po ngak theilovin clinica apot luta ni danga breast wa du lo khan yi chawa thil soi wang chuan breast chu avwa tangot chungko a chu nei khom lai chuan anu po chuan mak ati thu soin ni danga po dor ngai kha breast wa turin anu zo ka nor chen mai chu angai a chafum fe theilo lighthouse su lo langin union chuan miao chu a cho tur khwai shona pek te chu voeng zat nge cho chhuat to azota a breast wa shat tir du lo chuan gut zaizerin lo chang zela union chuan maktiin a chong bu mia lo chan chu azota zoite ya a breast wa thua soi chuan a she theilo a chen khum tangota union po nui hok mai anat le nat lo te zotin chidanga khoi tir to tur thu te asoya tuipui ka ma te chuan union le miao te chu an ti du na union chuan me cha thiam to thu te soin te sari tek nuwa po ati chatarin thu te chu soya miao in full mark ka mu the in rin lawa zo chuan ka hmaya paper run ta nga khan mark engzat ngei mu tin zo ta mark sum thum pakhat chawa mu thua soi chuan union chuan alet nia morin thua soi chuan miao chu hlim khup mai tuipui ka ma chuan an ti dun ta char chara